Hei Sakawrdai community hall hi a rawng an lo thlak danglam a vote thlak hma chiah khanin ka hmu ve thut mai a ka rilru a lo awm hmasa ber chu tun sawrkar tur hi lo entir a ni maw sawrkar thar lo piang tur hi Z P M an sawrkar dawn a nih hi tih kha ka ngaihtuah na ah khan rawn awm nghal mai a. A hmain a colour chu a mawi ve tho mai a a hring eh nge pawh dal lampang deuh kha niin ka hria hetian ah a rawn eng eng ta fu mai sia a va mak kher e kan hall chu ka tia hall hianin vantlang mipui tih te pawh hi entir a chu chuanin kan sawrkar thar tur hi a lo entir a nih hi zia ang deuh hlekin kei chuan ka ngai ve ringawt a. Chu a dik leh dik lo chu tun boruak vote kan chhiar dawn a tah chuan a lang mai ang a hei chu ka rilru a awm ve dan keimah ngaihdan keimah rinthu a nia kan hall te hi nia a nalh lo point ti mai thei a a mawi lo pawh in ti ang mahse engin hei awmze nei hianin rawng hi an rawn ti thar ve tlat mai hi ka rilru ka hmuh. Rual chiah khanin Inni chu za khawp ang khatiang khan mahse sorkar a thar rawng tur hian lo thlak daih a mai nih a hi tih kha ka hetiang rilru rawng ah ni lo lo awm hmain a ve colour chu deuh thut avang khanin kan sawi mai ni a ka sawi thiam keimah chiah lo rilru ngaihtuahna awm ve a ni hei chu ti hian rawn nei chuvang chuan a a eng ta zawn nei vur rawng mai kai ni leh khatiang awmzia zawng pawn khan nei e chuanin entir a nei nih hi i ka lo tia ti lo ulangin chuvang chuan a kal la rinthu rawn te la sawi ni a hei thiang a sakawrdai ngaihdan te pawh commu sawi a thiang a. aw. Chuvang Hall an a nia rilru a hei awm dan te pawh sawi a thiang a, YMA hei Hall hianin a ang ten entir a kan lo hmang nei a lawk a nih UC hi. angah te Sawrkarna khawtlang thil changtu tihna tur velah te kan zpm an hmang nih a nih hi hi tiin thil rilru tihna function ngaihtuahna na ah velah te khanin leh a rawn lut ve badminton vang te vang a tiang ni tih khanin kha a kan hmanna tam khawp rawn mai tarlang hall ve hianin zuai mipui a ni e. a intir a Khati hei zawng a kha awmze nei tak a ni ni rih vang ka phawt rawn la ve teh mai se. mai a nih hi.